soita kang khan hemi bung po hi min copyright saka wangin ka remove fa ka chiar thale a hei karon da thale don ani zanwak bunglina tho tran ni sakei aloin her chuak le ta chanchin bu sang sanga chuan ai zola ching hniaron lut ti an trial chei chuai mai chanchin bu then khatla chuan kan hostel pia gurunga te bong pui pahni le thapa te bong pui pakhat alu se hlum tir thul chanchin pu chu tu then khati chun ni kholo ma thin chu ni gurunga te bong pui a se lova an bong no pahni ero a se nge ya tin thapa te bong pui a se heklo bong an vul lo shim an ni chuan hostelar ho kan chiar tir ve chuan an ni po an nui ve ringot hloma ma se library do kana hringlang chanchin bu lo om ero chuan durtlang dai bong no pakhat an se thu chu an lo tar langa he ching hnia te hian anom hun son ri do na ang hle mai sangtei po chuan class pa ngai takin aron kal le thei to a tuna chuan kanin komnel tak tak to in ngai zon na lam engma la soidun tak tak lo maila library a aron kaljin tak dana le ka ngai thei ang bera thutna ron remzi dana kalakari ruput manga chiang ve thokhat to in ka hria staff kan i awangin engma min hril ngam lo chau nin ka ngai to in ngai zon na lam han soidun tak tak turin hun thol kan nei lo ve thin em bukatin ni chingna thom are ri chu ni ta ma se mi thiam te soi manga Mizoram atanga anin son chuangal mai churin omloin tlang shana anin son ri lok chau po ani thei tin tha amang le ri tabok nen zan lama che thon ching ri lo po ani ve thei bok mutpa chuan ka phone ka tuai nau nawa engemo hote te message soin sang te nen chuan kanin berenga chuta chuan engkim chiang taka soi hunta ni in ka hria ka du thu le ka thin lung lu khat tu ani zia ka han hril ta top maya kalakaril ruput dan ka zot zui ve ngala ti chuan thin phu dep depin a chan na lo thlen hun ka nga ka min chan mai lo wangin ka beidong lek lek to han zo no na han nor tut la ni thei chin ka rasi lo ma se message ron type mek ti ka mu ve ta ka chuan ngak lel si hupur box si chuan ka lo nga ka izak lom ni za po ve na sa che ti message ka dong ang ti mol chu ka lau zek mai chutia hupur ngak lel ruzeta ka lom lai chuan a message su lo thleng ta thin phu dep depin ka han honga sarin komdana nang poni hria thiam vek karing hairua lo mem ni ti hi lo nia ni e om dana tang kha chuan min du in min ngai na ve tak zet ni chuan ka hrethowa ma se a soi ngei lo chuan ngai ngam lo ve do lom ti chuan ka vatir ngota karil rudik tak ka hril chenga ma se thumin tiam ve thung ro o ti me se siron thon let ve thunga mak om ve o thu hanin tiam ngal ringot don chu thu tiam chu bo chia chi rual ani to si lo ai ka ti chuan aril rudik tak min hril du om bok si lo ka thu tiam tur chu thil har salu tu ka ni em long chu mo ole ka ti ta a sarin zak thelo po min ti mai thei ka du zia chei ka soi thiam lo zo ka du che pi lama hian ka mai che nin kein hrenge nge aron ti chuan ka hlim lu tu khi om ngai na ka hrelo mu chung chuan ka nui vura ka nui chuak teu lu tuk chu thian pa puyan thom lo hri ang ti hlawin lukham te chu ka se chot chota ka ke ar tui pani chuan khumong lam te chu rang lu tuk hian ka khong tlir vei tat lata ka in lu khup thul awan nuam hor tak em chuta message ron thleng chu khan en le a ma se ti ringot thi lo ni ka nui lai chu ka top chiang khop mai enge ma se ti ka wathona ma se mo khongai takin I thin lung zong chuan kalaka iril ru pesu o ti hi ron thon ta angai na ka hrelo kher mai enge om zia sangte ka du che ka mangai che min ti zo chau ani lom ni ke in ka mangai let ve che chuan atok ani mai lom ni dot min hril nga ringot ti na em ni ti in lung oi lo deuh hian ka thon le ta sarin
chu tiang ani lo sin ka mangai lutuk che ma se nang nen kan kal thui ma in ka mangai wang che in hri tlang lo che tha ka ti jok in chira kan tlai ma nge hian ti hi ron thon le ta eng tak ron soi chhun zo mangmo tiaril runuam lo zeta kom lai chuan sarin tlani liam ta khan ka om nuam lo ser thin inen tira ka vakal result khan hria chu thi sen kan survey na chan sang tak kalo nei alo nia kan survey chu anti chi lo na in karil ru hre om lo nan ka pa in min hril mai nge ka hrelo ka pa chui hriat angin doctor ania college kalpo hi remati to lo zoka ma se I oyangem ka hrelo min hreloin min bengai lo po nila email tal mu ve hrim chakin karong class ve sham thina sin tu naya phei chuan kapala ka chuan chuan lam siamin kanat na tan hian botany subject atangin ram mul dam doi medicinal plan mu chua zir chua ka tum thu ka hril thung ani ati ta le chu thu kan hriat chuan karil ruat hnim rui mai amak katia ka khongai rualin ka thin lung takin ka mangai ngal vong mai thung si chu wang tak chuan min hmanga in kalaka iril ru zong pelola ka du ani inat seima in hrilvat che tha ka ti tuna chuan thilom zia ka hril ta che a idu chuan min kal san thei to e aron ti ta a in ngai tu buai ka ngai lo khopin ka hria ka thin lung ngai tu na chu ama hmanga ene na khat zo to a chuanat na chuan ka hmanga ena ati zual jok si a henat na hi athi na tur kong hong tu alo ni po in ke chuana dam chung hun tal chu mangai taka von tlat chu ka ti tur kamo phur na ni ti chiang takin ka hreta ama awanga khuwa kalo tlaya lengtul hial kalo changta ani po in pial rala milo ngak ngei don ti ka chiang ema thla lova nget taka von chu ka tumru tatlatani hunaliama kan kara mangai na po avul chho zela asoi angein an inain mu chu rem talova chuti sung chuan zan lama ma puite na kanin mu zeu renga chhun lama college sa hun fal om theilo ma se library a fair takin kanin kom mai thin ma se zirlai dang ho te mit lo meng ve ta chu min soi zeuin thilan man thiam ti chu ka hria a zialo ka ti deuh lek thin poilo mai te se hetiang din hmuna ai chuan ding lo se chu hetiang hi kan ni big tok nang ching he thom po ai zola chuan are tawang wangri chuania karil ru ai ro chuan ron chuak le se ka tingei mai kapa phuba kala tlat lo ngurunga te huana ka ka fula kha amuna thi bu ne noi ma se chui zui tur om mia lovin anu top mia athi lo ani rin om viau mai ching hnia ka huat nai ro alare chung silo han ton fu le chu ka chak zek mai khuwa thianga thabial zan ani boka tha eng loma gitar kwa hosteler ho nen han zai vak cha kom hle mai chu ti ani lo poin thian ho ngai zong te ne nemo Welbeng roadside vela han pari te po cha kom khop mai chung ai zonga cha kom zok chu sang te va mu a lim taka tha eng loma in ko veng chu ni ma se lekhabu chin fel ngai tam tak hem zan hian kaneya sang te tela te san nei don mai wangin hanin chiar velo ka du boka lungleng ru taxi in zanina hi chuan kanin mu arem don lo ani hostel ho po athen ma ni kholaman holai ania athen in zirlai an bia athen an chuaka tuma han zai po anom lova are vong le mai phone message po chang man lek lovin zandar soma pel po chuan kala buai hle a katuk verbula lekhabu rem khom en fel tura ka han din chi chuan ka thlang lo ka tang chuan ching nia hi aron u ta thut mai arola liani na ring sia ka phuzok nge a chon tu dang anom lo wang chuan ching hnemal tlatti ka thiam ngal mai ka ti tur hre chuak thutin ka silai ka chu loka amu ka thun fel ngala tuma po hril lem lovin kom thlang lama chuan ka tlan chuk ngala chingne uri ka hriat na lai bor chu ka han thlen chuan engma ka hmulowa tlema ka han chuk le deuh chuan chingne kal liam tur chi mei mor chu ka torchlight chuan awa chhun fu ta a silai po ka lek man lo ka zui ti hriat wang ani che kang
atlan pur to mai si keilait keng silai keng le ani zan thim thama mit fia lutuk mai nen chuan kanin thlau hret chuan ni e khoya emotal alo din khotlai be sein ruam lama chuan ka chuk ve zela kong mu mala om lo nen kala har kher mai chuta ding detin kong tum zongin ka torchlight chuan ka han en kuala ka thlang thingkung phena chuan amei ron lor ka muta hlau mai le light pot ti engam lovin thla eng ring in dim te in ka pan thema ka thleng don hnai ta silai tin ka tum rual chi chuan ruam lampani atlan chele datlat mai ka wat chu ruwa lo mai em ti chungin ka tlan pai thla trak traka tlan chaka har le mai chuta thil poi zet mai thleng ta ram hrui in zam chu ka pal noka bok khup zonga ka tlu thla chu chulai tak chu ko fit nga vela sang chu lo ni in min lo dal tu tur om hek lo le ka tatlang thlafua maya bok khup zongin ka zuk tla chora lunga kalu ka tau chor boka chuta kalu ron hai moya ni khuwa ka hrelo chhun zom ta a ka han har chuan kaluna tluk chu ka hre masabera chuta thil om zia ka hre chuak zui ngal bok ka sana bun lai chu kan endona torchlight kalo thlau dai sia wangin thla eng ring chuan hnai taka kan en rama dar som pakhat alo ri chi mai ka chu huna tanga kan chut chuan minute nga vel chu ni kho hrelovin kalo om ringani ti ka hre chuaka kaluna lai chu ka han khoya alo pong lian hle mai a ban deuh chap dana chuan a thi nge ni ti ka hre boka amai ro chu na salu tuk chuan a thi lo niin ka ringota hre chianga han ena han fia turin ka torchlight ka ti bo dai mai boxi ka om ru la chu na ngota tho ka sakral mai ka zuk so chiang em bokani tho ka han tuma ka tho tha thei tamang lek lo mai ka nak lo na zok awang chuan ka thlep le noka ka nak po chiang takin ka lo so ni ngei turani chuta tho ka han tum le ka in san mar lai tak chuan alom min ti ka ho tu thil mak zet mai ka mu tak ni ka nak le ka om ru na dom chunga din chua ka han tum le chi tia chuan kom na pia mual ka ep chi tlang pong lai chuan mi hring ding ka wa mu ta thut mai le mi pa ni tia pia na tang chuan a hriat theya thla eng noya ania a mel chu wa mu thei loin lim thla angin alanga kamit vai moti in kamit ka han nuai chota ma se om na ngai chuan om reng tho mai chuta tle min na che hretani ti ka mu boka chu tiang mun ram nuai le ngala tu nang huna mi hring ka han mungot mai chu amak hian amak ani top mai ni kim lo riawa ka in hriat awangin ka han in dap thuta ni e alo kim lo chiang khop mai khongai ka silai kha om tak le ka in so rual kha na perbo nge ni ka kebul vela chuan dap pa in kan mel kwal thuaka ka mu mai lo chuta hoi chuak le in mi hring ka mu na lam mual pong lai chu kan hoi le a che hei awa han mak ngai em enge zia ni tangai le ka thil mu hi min bar khai chiang lu tup tlat mi hring ka wa mu na khan mi hring ozo ngalom to lo kha mi hring om na chi khan ching ne pian mang ka wa mu ta tlat mai le adik chuan ka pu chiang khop mai chu ching hia chuan van lam thla eng lama dakin han u tarua mai ni kha zan thim ngam in ti ve tak hlau nei lem lo ma ni la tun tum zet zong min ti mur ve sung thei hial mai chuta thei top chu in na tia then chok chungin ka han ding chuak ta shama ka kerek alo ul bok nen har safat takani ka thil mu chu eng lai nge lo bo man pok a hrelo mit khap kar zok tak takaniang mu zui tur re ngalom to lo chui zui chi sia zang kani tak lo wangin muang chang in chak lama kain ham tang chho beka ka silai le torchlight bo po ka ngai sakman to hek lo tluk le din formin achang le abo bok wak chungin thilova ruangin hostel compound chu dar som pani pel nu chuan ka thleng ve thei ta rama kan kong khar lan theina ka thlen chuan ve nei mel fe a puya ve ton chen chu ka muna a ka chawlu tu ka wang chuan ka au chuak pe to lo chuta ka bok thlopa ka thom chu hria in puya chu rang takin min ko mol chungin lo tlan phea chuta min pobahla nolin in chunga min lu puya
ka khuma chuan min mut ta a ka hliam te tuiluma min silfai sak nu chuan na chhok na min pek chu mum ni kan mom ta thota thingpui min siam sakte ka in zo nu chuan ka har ta sot mai chuta thil om dan kim changa han soi chuan puya po chuan makati kher mai tuna chuan zingdar khat rito in thlapo in liam lam apan tran to ching hnia chui tura ka kal thlak tran na hmun lama chuan thom aron om tak sut suta wangin tukvera chuan puya chu dak wata a thom avalian deuh ve Simon idon le timak ti fe a soi zo rol chuan na po hre chang to lovin ka tho zoka tukvera chuan dak ve ngalin makti le ngai na hrelo takin thong ron om mek na chu kan thlir renga karil ru chuan ching hnia kha aron let le ani mai omange katia nim pik ron cheluai luai chu puya chuan emergency lai chuan lo en wata chu ta le be sei lo lutuk main nim pik kar tang chuan soma alo chuak ta heu mai le puya nen chuan soma kan ti rual thota mak tin kan in en tok ringot chu ta puya chu man mo zeta tlan chuakin kom thlang lam soma omna lam chu apan ta ngala thomaron rikhat khata kongka churon in hongin soma chu melpor em mai hian alo luta athom no then lai phei chu a tret deuh hrupa a mela chuan a har chiang lo ani ti alang reng mai mitpo khap mang lovin a hoina lam a malama piang chu a mel reng zel ringota a hnunga chuan puya chuan ama dom chungin aron zui luta soma khongikal min chang lo ka biak non le po chuan min chang chuang lo amit meng chu buai em maya kan biak na chu achang chuan hre ni om tak hian alanga min han ngai thave dowa ma se min chang chuang lem lo chuan makti mel zet hian min en le vung thin puya chuan khuma chuan a thut tira a biak mol lai te chuan a tho le loi thina an han in kuai thu le chot thin ti ngai na kan hrelo hle mai kei chelei thei bok si lo nen dam do in pan chu du viau mai la a hun alak lo to in khowar kan hnai lek to thowa soma chuan hliam engma anei bok si lo wangin khowar hnu dam do in pan mai chu kan ti tlu ta zoka dam do ina chuan ni vel chu kan nau te chuan an han om pui ren rona ma se engma om zia omina lang lo amel ngai amel run renga biakin a tong hek lo achang chuan keima miron melin amit menga tang chuan enga tak ma a hriat thiam thei si lo achang chuan mit meng thip zet hian min mela achang la in khongai thla la zet hian min mel le bok thin a to ani ngei don hi ti chu karil ruwa om dan dik takani aizolama puta chuan saikhia wat ril rulama har sat na nei te chu tiangwa ta da mai chu soin psychiatrist doctor te po an rona an nila chuan thazo kan lo hriat ve tho wangin an lo rem ti ve mai boka ma se chu tiang uat ril ru buai da na han da mai tur chu kan ngai tu chian chuan kha chen ka mo huna pia nga ka ko min phat san ngai mi lo tu ka ta na mi in pe em mai he tiang uata da angai hial chu karil ru na vong mai kan naute hostelar ho chu ka kalna mun ma vel shrilin ka silai bo le torchlight bo te zong turin mi pali katira thil dang lam dewan mu chuan min hril turin kati boka chonu her zeta chuan lo ho in ka silai chuan ron hona kan nau pakhat chuan silai pakhat ron hon tel ta tlat mai soma chanchin dik takhi tu ma hne na chiang taka kan la hril lo wang chuan soma silai an han mu ringot chu mak kan ti tlang theu mai ke ro chuan rin dan ngai dan atira karil ro om reng to chu aron nem nget thlapin ka hria zana chuan hostelar zong chu devotion te an nei zo chuan common room lama ka ko khom ngala soma chungchang zot ngalin zana chuak thinem ti ta ka zota a roommate pani chuan zan lama chu ngai lo thu soin an tang ngang mai ni zan masa adam lo thut zan khan engti tura chuak nge ne soyem tin ka han zota pakhat zok chuan soilo sar a chu lai tak po ka hrelo alo tia a roommate pakhat zok chuan ke chu kamu ma engma ka hrelo alo ti boka
midang te pon anan soi nak nak po chuan a chanchin chelam reng soi tur hrian omlo an u en berle leadership nei thatak ani thu te an soya an za em thu bak soi tur an hrelo ti chuan hostelar ho chu ka trin tir ta a ka zo dan te thuta an thrila hain makan ti ve hlom ngotin ka ring puya hne na chuan ka thiani te ho hne na ka thil ton chanchin lo la hril lo turin ka tia sangtein message sa na a ka kal lo chan min zo po in khosik satli ang mai in kain soitlata ma se puya chuan zana miron tlo an du thu min hril ta tlat mai chu ti ni hrim chuan kar pa ngai nei lem lo mai la kan mamo phurna ber pick up car chu kenga walam mai turin puya chu ka han tia ma se puya na lo hril chuan an lo du bik i kholo mai kan ti boi mai meng cheu ti in Jenny chuan a pa car alo kenga kalo in rin chian ma chuan an lo thleng ta hlola sangte i ma pui le an Jenny chu kan han in kom chu kan lui tlang boka kan at na chung chang vel min zo ta ka chuan zep tlem nei si in ka han soya an ngoi thapa ching na chung chang vel ka han soi phei chuan lo mel takin ka ding le vela ma thu sangte le ma pui chuan ka konga miron ku nget sawa kalak velai berani ome ka chung ril taka phei chuan a ai hlom do than soi bel tur hi kan du khopa an lo lu ta nu la pani in min ku nget sau don chu ni sia sangte nen chuan mangai bia thu ti velin hlan na hun po kan nei man lo atua ma chuan chance pek min tum hek lo an vahan mol lom tak thian tha chunin ti ve sia kan ti char ringot chu ti lai chuan ching nia lampang po ka ngai tu lo soma lampang po ka ngai tu theilo ka ngai tu ber chu sangte biak fal thei hun chu ni ril ru nei tak chung chuan kan zung lo ka nge ka han tia kana dan ai na sa chuan ka bai der vela kanak na chu ka dom der vel thul chu ta ka be sei lok ang ngei chuan sangte chuan sarin kalukal puyang che ikal hlei theilo ni kha aron ti ta ka hissa pa fu chiange lalpa chu fakinom ro se puyan kalukal puyang che ti se chu bam chiang wi awang chu ta sangte kut nem le dam zet mai mi han ku chi mai chu le kanuamin kadam suai mai fakte ti dam rong bola kadam dan te ka chu nep te nin ka hria ai suari rai nen kamu mga kan thlo dun ai na sama khan kan thlok sang zokin ka hria anuam le top